lâu cần xem ta tôi bên riêng khua dụ thiêng các lẽ mày thì phụ bà tê tham anh ấy khu lại không cần cao đô này vậy chứ thế tại hiện vụ cần xem đô nó vậy chú đôi ni sa lum lệ đôn mà nghe thế lại sọ thiêng mùn tên gì lại hi vụ xem rộ tọ phụ bà tê vụ xem nó mùn về là gì bang bal bọn lâu liền ta lẽ mấy hay bang bal cu ngon nhỉ hay bang bal tak sana bulak kuanin lấy angai ha bang bal tak chu chuan lai hi bang bal ra la mu ala takin hi bang bal ra ani chuan hei kol barra ni ve thunga ani po hi bang balang tho lei chunga ara seng tur om a chawingan chaw thin ani hi po hi he atang he lang chiang hei hi tuna kan hmu hi mun tha kholo ani kumsang ni som ni palia mun tha khoram the ani nal kon ram kan tia he lai mi hi tik mun ani boka he lai mi nen hian upalal thazua te tik mun ani he lai so thiang mun hi putlan thang ate so thing ani he lai thlam lan lang hi puwala thlam ani bawk ani amun marim em maya kan lo hi so lai va lo lang so nakum sang hi som ni panga kan lo tur ani le bawk ani he lai vel hi lumpui ram kan ti he lai lo lang ho chu chingchi pram lampang ani to mer kan kal ze lang kan lo peng kan thleng trepa kong puya tang hian kia kal hi alangai deuh hleka chuwang chuan lir thei veina hian ka keng chho lawa ruah a sur ka hlau deuh hleka tlai lamah hian ruah sur zo hi chinga kong hi anal thin awangin lir thei pawh kan keng chho lo ani
kan lo peng kan thleng dawn nai ta tun lai hi bu seng wang lai tak ani a zo to om ma se tam zokin la seng me ka ni lo peng kan thleng ta kan hmu lai hi pubiak chuanga so thing hmun ani hi ani hi van nei a so thing nga dawn so thing nga dawn tlat ani chu an tak em mai dawn ni ti hian hian so thing kara hian bu hi an ching thina so thing a hring rei du ten ti a hei marcha po an nei thangiang mai hi bu la sing lo ho chu ni a pubiak chuanga bu tho ani hi kumin hi alo zawa kan lo mua la phei chuan bu nga ber ani mai thei ni bu hi an han seng zonga he lai kar vela te hian sajukong aron om don ani ta hian saju khan vai thang mangin bu kar a hian kan ok le thin don ani tunari chuan boru ka lum hle mai có phật cái tham kan thleng le don ta hi fasuar ani a ala siam zo lova chunga khianin a rel te kham bel ala ngai dona hei alon chhouna po hi thingtuai lai vela hin da bel le la ngai don ani mel chuan hi bu an lak khom sa ani a hei helai min an hian chuan ta tang hian lon chho puanga khita tang khianin an don thlianga he ta hianin silpolin kan lo phanga kainin chuan nu howin an lo phia dawn ani chu bu thlit dan mun tha bik nge ka felo veng dang heng tin ngen thlit dan ka felova kini mun tha chuan khak an bu thlit dan kal phung ani hian kan bu lak sa hi kan da khoma ruah sur te hlo om thina wangin sirpolinin kan khu tuk zel mai ni chuan helai kan thlam hi kan thlam kan thleng don hi kan thlam en to a khu ko soin thingpui lum dona no kun kur maya phena sa hle me
bu pol ani hei hi ngai zo la hian bu kan vawt thina chumi kan vuak na fu chu a sirah kan paia ta hian a karah sazu ten ri kanga chu chu a sir velah hian vai thang kan kam hualanga sazu kan ok mai dawn ni hei bu vuak na bu pol ani pangpar mawi ngang mai pangpar hmuh te hian nun te ti hlim ve deuh a mipa pawh an ni ve tho hmeichhia chau an ni bik lo mipa pawh hi thil mawi deuh te leh pangpar te an hmui chuan lung hi leng vong mai ni hei pawh a mawi khawp mai a mawi ngang mai mawi ngang mai bu vok na tho tan vai na kan vole ang hei vai na kan chet la tur to rin ain fe chun tam phian mai thawa nia bu sang hunlai ni siaf in a amut thei pawh khan thleng ta
kan ri te pon bu an seng ve me ka hi puzo ram lo ani a tuna an seng na lai vel khi puhlun na lo ani ve thung ani hi RCN votar tar me phía tu lo mấy thầy RCN votar tar me ya he cheng re puchal moi thlam pu biak chuanga ki ro chung nui chuang kan seng na lai vel kan ti lang vel eng e khu mi tang khon kan seng tana tuna chuan helai bor vel hi kan seng mele helai bor vel hi kan seng lenge ti chuan solai so ni china karon ti lang to so thing mun ka ti khania puke tlana so thing mun ani solai so ni tha khop mai dar som pahnih aridona alum phian mai